mihring tele changkan na chu thilkal kop tlatani ti in tunlaya chuan kan soi thei to hiala mithiam tak tak te chuan an thiam thil ron lan chuah tir zelin mihring taksa thunun thei tu robot changkang tak a taksa nei tu in adu duwa a control thei robot chu an siam chuak le tarup mai chu robot changkang tak le chak tak chu mihring che thei to lo zeng to wheelchair le khum beta omreng to ten an du duwa an chet son ve theina na man thina nia changkai pui fe fe po an tam chuti rualin chung robot power nei te singa chuan aswal zong le poi khoi zonga che du tok la an bang lo mihring emoti tur tam tak chu robot khil ti thei tak lo in phum ru te an ni le nok an taksa chu khol thunun thei tur a siam chu engfanga thlang kamai nge an ni ang le chutiang khovel ni noi kara chuan mechanic pakhat grey trace chuan motor chia chu garage alo siam ve mel mela asiam ngat nuwa ati